Thianghlim te chhiarin i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Psalm number 18 na chang 30 Psalm number 18 na chang 30 Pathian zawng a kawng chu a tha famkim a, Lalpa thu chu fiah a ni tawh. Amah a rin a nghat zawng zawng te tan chuan ani chu phaw a ni. Lalpa thu chu fiah a ni tawh. Korin thawnkhat bung sawm chang 11. Korin thawnkhat bung sawm chang 11. Tin chung chu entirna turin an chungah a lo thleng a nih kha. Keini hun tawp lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a. A thutianghlim kan chhiar te Lalpan kan za ta mal min sawm sak rawh se. Pathian hmaah kun in lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Kan thiam channa turin Krista kan aia Kraws-a thi vangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian thiam chang, Krista thiam chang kan nihna chauh min duh tawk lova. Nitin kan nunah hian rinna kan awm em tih hi Lalpa nang chuan i hmu i hmu duh a, min thlir reng a ni. Lalpa kan Pathian, Zainah pawhin i thu thianghlim hmangin khawngaih takin a in min chhui chhuak leh la, kan rinna nghet tawk lo lai te nei min sawh nghet leh la, i lam kan hawi tawk lohna lai te Lalpa, i lam hawi leh turin Thlaravin Lalpa min ti harh leh ang che. Engkim mi ropuina turin Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Zaninah hian Pathian thu ngaithlo la te ka rawn buatsaihna chu kan thupuiah chuan Bible-ah i kir leh ang u ti ni ang. A bul tan nana kan sawi duh chu he kan Bible hi kan Kristian hmasa, kan Pastor hmasa te han ti ta ila te chuan dik lo thei lo A sawisel tur pawh awm lo. Van atanga lo tla tawp tluk hian an ngai a, an ngaisang, an dah sang em em a, an dah ropui em em a ni. Chuvang chuan keini Presbyterian Kohhranah phei chuan kan thurinah hial pawh Thuthlung Hlui leh Thuthlung Thar bu te hi Pathian thu ni a, heng chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ni. Dik lo thei lo tih kan han dah tawp, an han dah tawp kha a ni a. Chuti khawp chuan an dah sang a, an finna aia sangah, an thiamna aia sangah Bible hi an dah a. Sawisel pawh sawisel ngam awm loh, a rin a rin tawp mai turah an ngai tawp a ni ber mai a. Chutiang chuan kan thurinah pawh a awm a ni. Hmanraw chu tunlai khawvel changkanna ah te, lehkha thiam te, thiamna te lo sang zel a, a thiam thiam hi fing hi kan inti zel emaw leo a tih mai tur a nia. E, an zir kawngah han an hre tam a ni mai a, thluak hi fin phah em aw tih chu ngaihtuah tham tak a nia. Lehkha thiam lutuk lo pawh khawkhat parawn, a thil tih ni khuah pawh parawn tak tak, thil thil thlir fing thiam tak hi chu awm a ni a, thiam deuh pawh rawn tlak vak lo, an thiamna kawnga thiam ve em em tawp mai ang chi, fing em em lem lo pawh awm tho va. Chulai ka sawi duh chu, thiamna lo sang zelah hian Bible sawi hnawmna te, rin tawk lohna te, Kan ramah ngei pawh a lo tam ta em em a. Heng karah hian hei bul tan nan ania ka sawi duh chu, Zoram Kristian te hi ho Bible tantu ni turin i kir leh ang u tih ka sawm duh cheu a ni. Keinin kan tan loin tunge tan chuang ang? Dik tak chuan Mosolman te Hindu te hian kan Bible min rawn sawi hnawm na hi chu sawi hnawm sakna chu tam lo tak a ni. A sawi hnawm tu hi chu a dik tak chuan a Kristian zawk hi kan ni deuh zel mai a. Kan rin ber, kan inngahna ber hi sawisel hi kan ching em em a, a tuartu tur chu keimahni tho kha kan ni a. Tan tlat zawk tur kan ni lo ami ka ti. A, entir nan a awm e ka ti na chu ni lovin dik lo lai awm deuh awm ang te pawh lo awm mahse a ni tho tho vang ti tlat tur hi kan ni zawin ka hria. Ṭan bur tur. Kan thianpa sawi dan takah thian dun inkawm ngaih tak tak chu dik lohna pawh in tan vek ang aw an ti an ti. Chutiang ang khawpa a dik lohna lai a lo awm a awm eng a tina chu ni chuang lovin a dik lohna lai a lo awm a nih pawha tan tlat zawk tur, tan bur tur Kristian kan nih lai hian sawi hnum emaw a eng emaw dik zawk thiamna atanga rawn herh viau ang hi kan tam ta viau a. Hei vang hian sual pawhin min ngam ni ka hria. Lal Isua hian khawvela lo len lai khan sual hnehna hmanrua tan hian a hun lai khan thufing tam tak Greek thufing te a tam tawh lutuk. Mahse Greek thufing a hmang miah lo. Tih ziak a ni tih tho tho kha thlalerah Setana nen an inbeih lai pawn a hmanrua a ni tho tho. Tih ziak tih tho tho hi sual kan hnehna tur chu a ni a, tih ziak tih tho tho hi Setana kan um bona hmanrua tur chu a ni tho tho mai a ni. Chuvangin hei tunlaia sign board, kawngsira sign board an rawn tar thin a ka lawm em em chu. Pathian thu zawng deuh maia AIDS dona lampang an rawn tar lang hi a ropui ka ti em em a, a hlu ka ti em em a ni. AIDS hi kai lo nan condom hmang rawh tih mai mai ai chuan AIDS hi kai lo nan Lal Isua Krista i nunah lal rawh se tih te hi a va ropui em. Heng te a kalphung tur chu ni reng a ni. Chuvai unautu ka sawi duh lai chu Bible ah Pathian thu ah tih tho tho hi sual hnehna hmanrua tur chu a ni a. Ruihhlo sim thei chu mi huaisen han tih viau te kha an tar a, a tha tho ve. Mahse ruihhlo hneh theitu tur chu unautu tu pa tawngkam thiam emaw ni lo, Pathianin amah ringtu tana hmanrua min pek ralthuam famkim chu Pathian thu hi ni tlat a ni. Pathian thu bak hi kan hmanrua tura Pathian min pek a ni lo reng reng. Chuvangin ho Bible ah hian i kir leh ila, Bible tantu ni turin i harh leh ang u tih ka sawm duh cheu a ni. Tunlai kan hun tawn mek ah hian unaute u, kei keimah ah chuan han ti ta ila, keimah tih kha a tawngkam mawi em ka hre lova, Pathian hian min um zui ve chhan nia ka hria chu mawl deuha Bible ka pawm ka pawm tawp vang hian ka hria. Bible a ti tih chu a ti ah hian ka ngai tawp mai a, ka pawm deuh bur mai a ni. A ni thei dawn emaw ni le? A ni lo deuh ang a, han tia mihring finna emaw mihring ngaihdan emaw ni lo thei deuh dawn a ngaihna hi Neih ka tum lo deuh bur mai a, Bible a ti tih chuan a ti ni deuh tawp mai. Tih kei ka pawm dan a ni tawp mai a ni. Zawn a nghapuiin a dawlh a tih chuan a dawlh a ni mai. A dawlh lo deuh ang a, awm theih dawn a mi ti lo tur. Bible in a dawlh a tih chuan a dawlh a ni mai. A piah zawn a zawk khan a dawlh lawm leh lo dawlh leh pawh rawn ti leh se a nih tak chu tih leh mai tur a nia. Chuti khawp chuan kei chu Bible hi ka tan bur mai a ni. Chuti khawp a tan loh chuan a thil tih theihna hi a hmuh phak hi ka hre lo tlat a. Eng emawni sawi hnawmna lai leh rin lohna lai leh rinhlelh deuhna lai kan neih chhung chuan Bible hi kan phawah kan hmang thei lo va, a chakna kan hmu pha lo thin hi ka hria. Psalm-ah chuan tihian kan hmu a, Lalpa thute chu fiah a ni tawh. Amah a rinna nghattute tan chuan, zawng zawng tan chuan ani chu phaw a ni, a ti tawp. Bible-a innghattute tan hian lawm Bible thil tih theihna, Pathian thu thil tih theihna kha an hman dawn chauh. Innghat lo, ringhlel deuh reuh, sawihnawm ching tan hian Pathian thu thil tih theihna hi a hman theih miah loh. Sual hnena hmanrua tan hian a hman theih miah loh. Chuvang chuan fiah a ni vek tawh. Tunge fiah? Amah Pathian vek hian a ti fiah vek tawh. A rintlak zia hi ti fiah vek tawh a. Chuvang chuan amah a rin a nghattu atan chuan a ni chu phaw a ni, a ti ringawt mai a ni. Bible hi kan phaw tur chu a ni. He kan Bible hi kan ti leh zel teh ang. He kan Bible hi a mak em em na chu ti ringawt hian a awm a, mahse hmuh theih lovah hian awmpuitu Pathian Thlarau Thianghlim a awm tlat a ni. Mahni ah khan Negro pa pakhat, ah mihang pa pakhat thusawi ka ngaithla tawi teh mai hi. Mobile phone a Bible dah kan tih te hi A tha vek tho e. A han ken vu vu rem loh chang te pawh a awm ang a, mobile phone erawh chu kan nuna bet deuh tlat tawh a. Amaherawh chu mobile phone a Bible dai chu Holy Bible a ni ve lo. Holy mobile phone a ni ve lo va. He Bible erawh chu Holy Bible a ni tlat. A lehkhabu hrim hrim hian, a bu a awm hian thil tih theihna a keng tel a tia. Ka pawm ang reng viau mai ni. Lehkhabu a nih hrim hrim avanga thil tih theihna keng tel han tih zawng kha chu thenkhat chu kan helh mai thei. Mahse, ka thil tawnah hian a fiah ve hian ka hria a. Hei camping ah te kan han lut a, camp ah te mobile phone pawh pai loh tur kan tih laiin then ramhuai rawn pai te an awm a, ramhuai pai te rawn lut a. Heng ramhuai pai kan hnawhchhawn a hmanrua pawh hi ih Thil dang a ni lo, lehkhabu tha dang a ni lo, tawngtai leh Bible hi ni mai. Tawngtai leh Bible bawk hi a hmanraw lo ni zel. Hman kum khan Agape ah khian Durtlang ah khian veng pakhat kan camping pui a, chumi chung chuan hmeichhe tleirawl te hi ramhuai rawn pai lut a, ramhuaiin a hman a, a pai lut a ni mai ang chu. Camp luh hma pawn a chhungte khan min hrilh lawk reng reng a, kan fanu hi zan laiah hian a room ah hian thawm kan hre ziah mai a, kan han en hian kan hmu hlei thei mang si lo a, hei kan ngaih a tha lo va tia kum li vel lai ni tawh a ti. A nu chuan lo ngaihven deuh teh u tia Camp kan chhuah dawn thleng kha chuanin ze zawi deuh te khan a awm ve a, a chuti em em a sual pawh a ni hran lo va, sual ang pawn a lang chuang lo va, a ramhuai pai kha ngawi chawi viau ning chu ka ti mai a. Mahse camp chhuah dawnah khan a a insum zo ta lo a ni ang chu. A rawn inlar ta a. Tichuan team ho rianain ka hruai thla a, ka thut bet a, zangthal zawng hian a kawngah ka thut bet a, ban ka phar tir a ti hian ka nem bet bawk a, kan hau thin, a chhuak duh der lo mai a, hmeichhia ni si kha aw te a rawn ti thum a, a ka kha ui em em mai bawk si a, ramhuai ui a niang chu ka ti mai a. Tichuan a ui em em mai bawk sia, ka awm rei tawh min hneh chuang lo vang, ka chhuak dawt chuang lo ti kha tia aw te a rawn thum a. Tah chuan Bible hi tian amaha ka nem bet a, Bible hi tian ka sirah ka dah mai a ni. Kha kha tia a phar vel khan ka Bible kha tian tihian a rawn nem per sawk mai a ni. Khumah khan a nia ka ka thut bet ni. Ka khum atang pawn a tla thla a Bible kha tiang ka zul a lawk a ka dah tha leh mai a. A sa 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 a sa sa a rawn thia. Engmaw sa ka tia a sa sa ti leh ringawt thin a. Chuan a sa ve sa thliar i dawn hi ka tia. Kan hau leh thin a, a chhuak duh bawk si lo a. Kum li lai kha a lo awm tawh bawk. A headquarter ah lo hmang lo chaw ni kha nula kha. Chu chu A vai a vai khan ka Bible pawk kha a vai thla leh a, a vai thla leh a, a sa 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 kha ka dah bo ruh a rawn ti a, engmaw Bible hi maw ka ti, aw kha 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 ka dah bo ruh a rawn ti, hei mawi duh lo chu, aw a sa sa kha kha a ti, a va tha em khawi maw tih hmau kha dang rawn lak belh teh u ka ti a, an Bible han rawn dah khawm a, Bible chu tawngtai nen a awmah te, a pumah te taksa kan neih neih kha kan han dah a, a awm rei thei lo reng reng. A chil phuan a rawn tla zawih zawih mai a, rimchhe em em mai hi ama atangin a rawn chhuak a, a zawi hnawk mai a, a rawn pangngai ta der mai nih chu. Hallelujah! Hetiang lehkhabu ropui Pathianin min pe ringtu kan ni hi kan va van nei em! Chuvangin hetia awm mai piah lamah hian hmuh theih lova awmpuitu a neih tlat avangin unaute u, ho Bible ngainatna i kir leng u. Bible ngaihhlutna i kir leng u. A thil tih theihna hmu tur chuan amah a rinna nghattute tan chuan ani chu phaw a ni, a ti. Rinna nghat ve tak tak lo tan chuan a ni chuang lovang. Lalpa thu chu fiah a ni tawh, amah rinna nghattu tan chuan ani chu phaw a ni, a ti. Tin, kan Bible ropui leh zual em em chu a ziah dan te hi nia. A ziaktute hi mi chi hrang hrang inang lo tak tak te an ni a. A then chu lal te, a then chu mifing te, a then chu zawl nei te, a then chu chhiahkhawntu te, a then chu sangha zuar, ah sangha mantu te, a then chu theipui huan enkawltu Amosa te, a then chu doctor te an nia. An thiamna leh finna kawngah pawn pawn khawvel danah chuan inang lo tak an ni. Han chhiar ila, hei chu ziaktu chutiang mi chu ni bawk a, fing kher mai. Hei chu ziaktu sangha mantu mai ni bawk a, mawl bik kher mai hei chu. A van mawl em em ve, hei chu fing bik hle mai tih tur hi an awm chuang miah lo nia. Fing bik ropui bik an awm chuang miah lo. Zawlei Saia lehkhabu a. Pathian thua kan hmuhah chuan ka ka ngeiin thu a pe a, ka thlarau ngeiin chung chu a hruai khawm ta hlawm si a tih ang mai hi a ni. Engatinge lehkha thiam pui pui leh mifing pui pui te a hun lai mi mawl te pawh aniang a, khak te kha ziak tu te an ni. Mahse tumah fing bik ropui bik tumah ngatinge an awm loh kan tih chuan hemi ziak tur atana puitu hi Mi tam an ni lo, mi pakhat Lalpa a nih tlat avangin, Lalpa Pathian thlarau pakhatin a puih tlat avangin tumah ropui bik leh fing bik an awm lo tlat. Chutiang lakkhawm lehkhabu chu unaute kan neih hi a ni. Tin, a zia hun chhung lah hi ni se, Zirmite zirnaah chuan Bible ziak hun chhung ringawt hi kum 1600 vel bawr a ni an ti a. Han ngaihtuah ta ila kum 1600 chhung hian Bible bu hmasa ber atanga bu nung ber an peih hun chhung hi 1600 vel bawr a nia. Mizo tan chuan ngaihtuah thiam har asin. Mizo te hi tunah hian kan chanchin chhui thui berah chuan kum 350 bawr vel kan nia tunah. Kan rawn chhui thui thei lo khawp a, kan chhui thui berah chuan khawchhak lamah hian lung lian pui a awm a, chhin lung an ti a, a hnuai hi kawr ul a, rang chuan min lo chhuak a, Mizo pa pawh a lo tel ve tih deuh zawng kha a ni mai a. A bakah chuan kan thlahtute chu tute nge nih pawh kan hre lo. Korean lam kan hnaih, Vietnam lam kan hnaih, Mongolian lam kan hnaih, thenin Israel lam an lo ti thul a, kan bang bo asin. Chu pawh kum 350 bawr vel chauh a nia. Mahse nteu, Bible chu a ziah hun chhung ringawt pawh kum 1600 bawr vel a ni a. A ziaktute inchangkan hleih dan tur hi en thei la. Mahse an thu ziak en chuan a va inchangkan hleih em, a va inropui hleih em tih tur an awm chuang miah lo. A vai hian a ropui vel vek mai a ni. Engatinge a ziak tur atana puitu kha tu dang ni lovin thlarau pakhat Lalpa thlarau a nih vangin ropui bik chungnung bik an awm thei lo. Chutiang khawpa lehkhabu mak leh ropui chu a ni a, a ziaktu pawh mi 35 chuang ngawt mai an ni a. Sakhaw dang lehkhabu te chu hei Bible zirna te pawh kan zir a, kan zir teuh tawh a. Sakhaw dang lehkhabu, Jainism lehkhabu kan tih te, Mosolman lehkhabu, Hindu lehkhabu kan tih te chu mi pakhat kut chhuak ringawt te, mi pahnihin inthurual an ziah te a nia. Khatiang te kha a ni a, kan Bible te chu inthurual pawh a ni lo, inhmuh pawh inhmu pha lovin an ziak a nia. Chuti chung chuan tumah hi inkalh leh indo reng reng hi an awm lo reng reng a, an inpakhat that mai a ni. Pathian duh zawng an ziah te hi unau inkal reng reng awm lo reng reng, inhmu pha miah lovin an ziak a, engati nge kan tih chuan tumah inkal nga der awm lo kan tih chuan an hnena awmpuitu kha thlarau pakhat Lalpa thlarau a nih tlat vang a ni. A awmpuitu Lalpa awm tlat vang a ni. Tunah hian helaia min lo thlirtute ringawt pawh hian Rinthuin ka duh zawng rawn ziak tha ula, rinthuin an ziak dawn teh u. Ka duh zawng in ziah a in ang lo ngawt ang. Thenkhat chuan a bawngsa heh ngawt ang te in lo tiang a, thenkhat chuan vawksa, thenkhat chuan sangha heh ang te in lo tiang a. Rinthu chu a inrual thei lo. Hrilhtu awm loh chuan engatinge Bible a Pathian thuziaktute hi tumah inkal an awm loh? Pathian duhzawng a inzia hi a inpumkhat vek kan tih chuan hrilhtu an awm, puihtu kha a awm tlat. Chu puihtu chu tu dang ni lovin Lalpa Pathian kha a ni. Chutiang atanga lehkhabu lo chhuak chu ni a, hetiang khawpa lehkhabu ropui hi kan nei a, engate Kristian te hian kan ngainat lo em em. Kan thinlung atangin unaute u, Bible aia ropui zawk zawk tur thu te hi unaute u engate kan thinlungah hian kan vawn teuh mai ni. Sap pa tih dan, thenawm pa tih dan, chumi ziaka tih dan tih mai mai te engate kan dah teuh. Kan thinlung a tia kan dah teuh. Engkim kimna ka ti tawp mai ni kei. Finna zir duh tan pawh finna bu a awm a. Nupa nun zir duh tan pawh nupa nun a awm a. Kan nu bulah hian ka sawi ve fo chu kan ti theih daih teh ang. Mi nupa thuziak teh, mi chutianga infuihna thuziak tam tak ai chuan Bible a ti tih zawk a hi kan nupa nun hruaitu ni zawk rawh se tih ka sawi ngun ve fo a ni. Kan duh zawng deuh mai a nupui awm dan tur tih vel kha a WhatsApp velah Facebook velah rawn post vaih chuan nupui te awm dan tur tih rawn post vaih chuan nupui te chhiar tir phet hi kan tum mai a ni. Pasal te duh pasal te hriat tur atana kan duh deuh hi a rawn post vah chuan pasal te chhiar tir ngei ngei hi kan tum mai a ni. Bible a i kir ang u. Ho Bible a i kir zawk ang u. Tah chuan a tha zawk daih, a kim zawk daih. Ram hruaitu ten ram an hruai dan tur i hre duh em? Bible ah hian a awm. Khawtlang hruaitu ten khawtlang an hruai dan tur i hre duh em? Bible ah a awm. Fate an kawl dan tur i hre duh em? Bible ah a awm. Engkim hi kim vek asin. Bible tur ti ropui tu atan chauh hian thu dang zawng zawng hi chu ni vek rawh se. Bible ai zawk a rintlak hi a awm chuang lo reng reng. I hmuh hunah chuan Bible thil tih theih nei unau duh tak i nunah thleng ngai lo vang. A tawp ber atan chuan i ti tawh mai teh ang. Korin kan chhiarah khan Tirhkoh Paula chuan Korin thawnkhat bung sawma chang khat atanga a rawn sawinaah chuan Israel fate chanchin a rawn sawi a, tuipui tui finriat, tuipui sen an kan thu te, hetan chungchang a rawn sawi. An zinga mi thenkhat rulin a chuk hlum thu te, milem an biak thu te, Israel chanchin tam tak a rawn sawi a. Tah chuan Tirhkoh Paula chuan, Chung chu kan tan entirna a ni, a ti ta daih mai a. Unautu Bible-a Pathian mite awm dan zawng zawng hi kan tan entirna a ni a. Entirna tih awmzia chu kan awm dan tur te, kan chunga thil lo thleng tur te, kan entawn tur atana entirna a ti na a ni. Unautu tak chu chu tak chu Thuthlung lui leh Thuthlung thar bu te hi Pathian thu an ni a, heng chauh hi rinna leh thil tih ten a dik lo thei lo a ti. Kan tan entirna, kan intehna tur, kan in entawn tur, keimahni leh keimahni kan infiahna tur tiin unautu Bible chuan min hrilh a ni. Rinna leh thil tih tel a dik lo thei lo. Vawiina Pathian i rin dan, Pathian kan rin dan hi Bible-a mi te rin dan nen hian han inteh chhin teh. Pathian i rin dan kha Bible-a Pathian miten Pathian an rin dan ah hian an teh chhin teh. Chu lam kan tehna tur chu rinna leh thil tih ten a dik lo thei lo. Keimah pawhin ka inteh thin a, Abraham-a'n Pathian a rin dan te, Daniela ten Pathian an rin dan te, Zawlnei Isaia ten Pathian an rin dan te, Zawlnei ropui Ezekiela te, Amosa te ina Pathian rin dan te, ka nun nen hian ka inteh fo thin. Unau deuh chu chu kan tehna tur chu ni tlat. Tuna i rin danah han lungawi rawh ti lo. Heinah hian teh teh, rinna leh thil tih ten a dik lo thei lo. Pathian i rin dan hi helaia mite hian teh chhin teh, Bible-a mite hian teh chhin teh. Ka chunga thleng dawn tina pawh ni chuang lovin han ti teh ang. Zawlei Isaia te thuthlung tharah chuan chutiang chu thleng viau viau tawh lo mahse ka chuan lo thleng ve ta se. Pathian hi an va ring em? Lalpan thua pe ni chuan mualpho dawn lo tih te an ring tlat a. Saruakin kal rawh te an ti an kal pawp mai a. Tun hunah hian ka chungah thleng dawn tawh lo mahse khatih hun lai vel ang kha ni ve ta ila. Pathian hi ka ring zo vang em? Aw ka ti. Ka inteh ve thin a nih chu. Aa, Pathian thu pawhin lawng ka mualpho mai asin. Tin, Pathian hi ka ring zo lo mai awm ang e aw te ka ti. Abrahama te fapa mal neih chhun Isaka rawn hlan rawh a tih ka ring zo ve ngem aw ti tiangah hian A rin dan chu Abrahama te kha en teh ang. An kal dawn a han a chhiahhlawh nen chuan a chhiahhlawh te nen an kal a, a chhiahhlawh te chu kawng lakah a din tir a, tlangah sawn Lalpa kan va biang a, kan lo kir leh ang a ti. Ka lo kir leh ang a ti miah lo, kan lo kir leh ang. A fapa kha hruai let leh ring tlat a nih chu. Hlan chu a huam vek, mahse hruai let leh kha a ring tlat. Chutiang chu khawp chuan Lalpa zu ring a mawle. A, a thih hmain rawn chhan hman lo mai anga tih kha a rinawm zawk mai awm ngeuh ka ti a. Ka hlan tak tak hmain rawn chhan hman lo, Lalpa rawn che hman lo mai anga tih kha a rinawm zawk mai awm ngeuh. Mahse Abrahama chuan Lalpa kha a ring tlat. Unau chu tak i rinna khan teh teh le. Khang kha. Zawlnei chu a tirhkoh Paula chuan, Elisa pawh kha keini ang mihring ve tho a ni, chutia maw le? An rin anga ring thei lo anga kan inngaihna hi unaute u, sual beihna a ni zawk asin. Pathian an rin anga kan ring thei lo kha ring ve thei lo a kan inngaihna hi sual beihna a ni asin. Han ring ve pawp mai teh. An hmu ang chiah khan Lalpa ropuina i hmu ang. An dawn ang chiah khan Pathian ropuina i dawng ve ang. Chu chu rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ti. Thil tih tia sawi leh lawk teng tawi tein thil tih i thil tih kha dik em? Ka thenawm pa pawn a ti ve tho, kan thawhpui pawn a ti ve tho, chumi pawh sawn a ti em a ti ve tho tih hi kan intehna tur a ni lo. Unau Bible na ti em? Bible nen han in teh teh. I nun dan i thil tih dan kha Bible nen han teh teh. Chu chu kan in tehna tur chu sian. Mi nupa pawh an awm ve tho, mi thenawm te pawh an awm ve tho, mi fate pawh an awm ve tho. Tih kan in tehna tur an lo. Bible na ti em tih zawk hi kan in tehna tur a ni. Unau duh tak, he biakinn pawh kan thlen theih loh lai hian hmana Israel fate hmelma tih duh dan awm a, an biakinn zawng zawng te pawh tihchhiat a awm a, sala an awm lai khan Lalpa tana rinawm tlat thin va tam em? Daniela te, Shadraka te, Mesaka te, Abednego te kha an va tam em? Nehemia te kha unau te huan an teh. Vawiin sawn kan biakinn em pawh la chhe hlei nem mawle, kan inkhawm thei lo a ni mai a. Tichuan i lo i lo chau ngawih ngawih lo maw? Pathian i lo i lo hlat ngawih ngawih lo maw? I rinna khan teh teh le. Rinna leh thil tih ten a dik lo thei lo. Engate tiang chhungin i lo cheuh chauh mai. Anni pawh kha tiang khawp khan an chau, hmelma tih duh dan an tuar a. Unaute u, Pathian lam pawh hawi hlei thei lo khawpin a ruk a Lalpa biak te ngai a. Daniela te ngei pawh rukin Jerusalem lam hawiin tukverh an hawi an hawng hram hram a, an la hek zui a. Mahse, Daniela chuan a tawp phah chuang lo ti a nia. A thil tih kha a tawp phah chuang lo. Unaute khan ngaihtuah teh. Vawilian i rin dan han teh teh. Kan inkhawm thei lo dek dek a kum khat pawh la tling em lo. I chau ngawih ngawih em? Haw deuh Bible a i kir leh ila, Bible hi kan rinna leh thil tih teh nan i hmang tha leh ang u. Bible ngainatna i kir leh ang u. Bible ngaihhlutna i kir leh ang u tiin kan insawm a ni. Pathian thu kan zavai ta mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kun in tawngtai ang u. Hallelujah Amen. Hruai kir leh ang che kal bo ta te. Muhil te chu kai tho leh ang che. Khawvel hruaitu arsi ropui ber Lalpa kei pawh ngaithlatu te pawh i laka ta kan mutthil na zawn theuhah khawngaih te min min kai tho ang che. Kan mamawh ang takin i thu kan sawi te kha a ria reh tawh hnuah pawh nei min um zui sak ang che. Engkim i ropuina turin Lal Isua Krista hmingin chung chu kan dil e. Amen.